Awle, lui lam video kan hmu leh chak deuh hlawm tawh niin a hriat a, chuvang chuan suar her awt lam kan pan chho leh ta a hei, tunang hun hi chu suar her awt lam kan ti deuh tluk tluk zel mai kha a ni a, May te June leh July thla thleng khanin chuvang chuan khilai sangha hmanna hmun khi han pan chho leh phawt teh ang khi len an lo deng mek a nih hmel a, sangha te an lo man em, eng dinhmunah nge an din tih te pawh a hmunah kalin kan han en leh dawn a ni. Ruah tui an tla deuh ta bawk a hei, suar herh awt pan chhohna kawng pawh a lo hnim leh ta viau mai a, hetiang hian phai tual hnim. Helaiah to chho zui mai a, len deng tu tena vau kam a an len den kalkawng an sut kuak hetiang hian a kaw chho rul mai a, chu chu kan zawh ve ta ngawt mai a ni. Tha lai nen chuan a dang ta deuh hlek e. Khilai an len lo deng kha an deng zo dawn hlawm tawh a nih hmel a. An rawn kai ang a, an len betna hmun atang khan vau kam lamah an sangha man te pawh kan han hmuh sak thei tur a ngai teh ang. A hmun kan thleng chho ta hei, helai hian polythene ah an sangha man te ti hian a then chuan lo khai nalh mai a, hei a inpawlhsawp deuh a, hma ek bak kan tih te. A ni a tin hei sangha te te pawh a awm a helaiah hian lian deuh pakhat a awm bawk a helaiah hian hei nghatun te te nghakhulip sin kan tih te Japan sangha te an lo man a chu chu thleng ah ti hian an dah a polythene ah an khung bawk a chuan helaiah hianin an lo khawi nung thung a ni. Hetiang a han khawi nun hi chu a en a chak awm bik riau mai a, hei puanin an khuh thlap mai a, hawng chhin teh ang. Aw khu tah khuan khu khu tih khu nia e khai aha aw i hiu hei helai hian lo bawk zan mai ni. Nghatun a nih hi hei e chiang e helaiah hian nghatun an lo khawi deuh a puanin tiang hian an khuh thlap mai a ni umm. Tichuan hei thlang lawkah hianin tui luang laiah sangha bawm an lo chiah bawk a a chhungah khawn sangha an khawi. Leh a ni tah pawh hian en chhin dawn teh ang e puk awm ve leh nual mai tah pawh khuan a tum te a ni a a zangthal zawk awm hi a dang khuh ka hmu chiang thei tlat lo mai a. Tui la nu viau mai a ruahtui. A tla chhunzawm lo nangin tuinu tawh hi chu fim leh mai mai mawh viau thin tawh a. Thu mi thlangah khuan Pu Peteran Lungleng hmangin helai sual herh awt li vel hi an hrut kual a ni a. Pu Petera pawh hmuh kha ta viau mai hei. Sawmia sawn saw Pu Peteran leh an pawt chhuak a, pakhat chu a man a nih hmel e. A lai hawl velah khan a var va va mai a. Sangha lian te han khuh puh ni sela helai atang hian a chiang dawn nasa mai a. Pu Petera len deng hi hmuhnawm thei viau mai a ni. Fans pawh kha ngah pu mai a. Thu mi thlang lampangah pawh khuanin len deng mi khutiang khuan an rawn kal chho zel a, tin a ral lehlam ding lampangah khuanin nghatun lian ve tawk tak mai pakhat an lo man bawk a, an thlung nung a, chu chu ka kal chho lam khan min rawn ko a, an han khai lang a mahse camera hian a va zoom pha lo a tunah hian ka han sawi a ni chu chu. Helaiah hianin len deng mite saw an buk zar hnuaiah chuan an thu ve thap mai thin a, sangha mantute hian chawlh buk mumal tak an la nei lo a ni tih kha kan sawi fo tawh thin a. He lamah te pawh hian an nupui te pawhin hetiang hian lungpui chungah te an pasal te len deng nghakin an lo thu mai thin a ni. Chutiang anga kan len deng miten chawlhbuk an la neih loh vang chuan Tlabunga fisherman te khanin helai sual herawt luh thlakna tuna kan hmuh lai mek hi Tuipui Suthlah ina an kual khung ti mai teh ang khilai atanga kawng ni awm tak rawn chhuk thla ve riak hi kan hmu thei eng a khi khi khimi zawnah khianin Fishermen Society khanin chawlhbuk sak an rel kha a ni a, a ban kua te pawh khan lai tawh a, amaherawhchu hmalak chak a har an ti ve hle mai a, hei tun hnaiah hianin hmalakna thar te an awm chhuah leh dawn niin a lang a, kar leh lo awm turah te chuan helai velah pawh hian ban te pawh ding chho ngei thei tur a ngai teh ang. Pu Petera pawh a rawn inkar phei leh ta chuang chuang mai a saw. Pema zawng chu a rawn man ve tur a ngai ila umm e tui te pawh a nghar a lut nasa a ni rinawm e Pu Petera kha. Helaia chawlhbuk mawi tute pawn hei tlai lampang sangha kai len hmanga man leh tumin tunah hian an nghak leh thuai mai a ni a. Pu Petera pawh a rawn kai phei ta hei e a huh zawrh hneh hle mai a len tang siamin tui chhungah te pawh lut a nih hmel e huh sangha chu khulai khuan pakhat a len a la bet va va mai a umm e e hetah pawh hian la awm e khu tal tap tap mai a aw Pu Peteran sangha rawn man leh tan tlat mai. E chutiang sangha ngha ek bak chu a awm a hun chho leh tan dawn ta a heng sangha hi a tui riau mai a naupang tan pawh ei a awlsam aw engzat tak rawn mamawh pu Peter hianin hei tikhuan mal nghauh nghauh mai a lo thlir zel teh ang. Umm tui kep te nen a ni rawn ken ni e khai pu Petera i hah viau anga kha a. Umm chiang zawkin hei kan han hmu a a tal sap sap mai a tla duh bawk si a e khai pu Petera in hmu khat riau mai a. Enge i dam te tha em? Aw tunah hian ka zia ve tawh e. Ka zia tawh e a. Sangha man a va har awm ve. E hei hmi e tui a chang a che a che a a chang in lian a chang in kam leh tut a man a har riau. Umm e a nih tak kha i kal la rei tawh em? A inbual pah mai mai in kal hei. Inbual pah mai mai in a? Aw e khai ei khawp chu man dawn tho khuah a khat rawh. E hei ei khawp kal lo a nupa rek tan chuan pahnih dum la kan kham der der. Aw e a lo awm e lo man zel teh khai. Heta mi len deng tu hei rawn kal phei mek kawr dum ha kan hmuh hi nichina nghatun lian man tu kan tih kha a ni a an awmna lam saw a va dai kai mai theih loh a lung hmanga va kal ngai a ni a a chhak lamah hian hei hmeichhia te pawh inbual te leh eng nge ni hetah chhakah hian an tih aw len deng tho a nih hmel e an awm bawk a tichuan helaia nghatun mantu khanin hei an dai kual a aw hnai te ah chuan an vawrh a khatiang khanin helai thla velah hian suar hmun a len deng ni lem lo helai kam vel chang hian mi an awm thin bawk a helai chho hi sangha kal khan deuh a nih vang hian nghatun te pawh an man ve leh nawlh nawlh thin bawk a ni. Aw sawlaia nghatun man kha han ti lang thin hrim hrim teuh ka ti a saw sawtah sawn a va hlah si a aw kan hmuh chiang. theihna rinawm lo a camera phone camera mai a ni a lian tha ve viau mai saw aw e a lawmawm e kha in man tha hle mai kg zat bawr vel nge niang kg hnih a. E, kg khat leh chanve chu tling ang a ti a ni. Umm, e, lian tha viau a ni. Nghatun atan chuanin kg khat leh chanve chin chu it awm hle mai. Umm, han hmuh hnai chak awm hle mai a kan tia hei helaiah hian tlawm ngaiin Pu Mawia rawn inkar phei nghal zat mai a. Helai han inhruai kai tir sek kha a ni len deng ha nen ka inthlahrung si a, min lo hruai kai teuh chu ka ti ngam lo a, amaherawh chu En hnaih a chak awm hle mai kan tih takah khan rawn kal nghal vat mai a chuvang chuan kan chuang kai nge nghatun kha chiang kuang deuh zawngin kan hmu thei dawn e. Umm a lo awm thin e e pu mawi nge nge kha tlawm ngaiin rawn inkar phei nal nal mai a tichuan sawlai kan han phei leh ang a kan va en dawn a ni nghatun hmuh khat leh ta bawk a. Eee nuam khawp mai hetlai lam thli rawn thaw heuh heuh mai bawk a khi kan kalsan tak suar he road lam pawh kha a lang phei a helaiin man tupa pu ruat a ani tikhanin a len tang te a la buaipui mek a ni umm a hmun hma kan thleng phei ta hei khatun lian kg khat la chanve bawr vel liang a tih chu helaiah hianin lo tal hlup hlup mai a hei eee khai. A la nung tha mai si a ti hian lung pangkar an bel a eh hmuhnawm hle mai hei hriau hriau mai na a thlunna hrui hi an ti sei lem lo a chhan chu chhungah khuanin a invet buai ve hrep duh a ti hian tui hi phasi hian vaukam hnai te ah an han thlung a an idea khawp mai a a lak chhuah leh pawh awlsam thin a a pangpar vel han en hianin a lian tha thawkhat viau tih chu a chiang a ni hei. Tichuan hei he lamah hian hei tlai hmeh tur an lo tia tihian dekchi ah hei Japan sangha thar lam tak tak mai te tin nghate te nghati tawt kan tih te a awm bawk a tui hmel ser sawr hle mai heng pawh hi hei tihuan hian bank muk tan mai a an han siam anga a kha leh fek mai dawn sia. Ei ve chak awm khawp mai a ni. Tichuanin helai kan va phei than ber mai. Nghatun hi hetia bawk lai ringawt lo deuh hian han ti lang chiang leh deuh ta ila hei. Suar hret awta nghatun kan hmu bawk a, kha nen khanin a inlen hleih fu mai a hei hi chu lian thawkhat viau mai a ni hei. E sen fuk mai bawk a. A tha viau mai kg khat leh chanve chu a ting ngei pawn an rinawm e umm tal bur bur mai kha tikhanin aw e a tha viau mai e umm tikhanin helai hmunah kan han titi kual kan han titi kual a nghatun ei a kha deuh riau mai ei chak awm tih te kan sawi a tichuanin a man tu te hianin hei e chuti nih te chuan sangha tha i tan te chuan an tia tihian min lei tir dawn ta a ni hei. Eee khai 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 man hla hle mai aw ti hian kan khai hawng nal nal anga sawlaiah khua atang in hmasa ber lo awmah kan buk tir anga tichuan a man zat tur te pawh chiang dawn a ni. Umm tikhianin hei kan haw dawn ta a Pu Muai hian min han thlah leh nal nal mai a nia sangha min lei tir bawk a eee ka va ni hlawh teh reng em vawiin chu a lawmawm khawp mai. An ni hi helai hmunah hian an chet tla tam hle mai a sangha man dan zei zia pawh an thiam a tin mizo dik tak mai hetiang anga hlawhtlinna chang te kan cover fuh thei hi lawmawm pawh ka ti viau mai a e tun tum chu kan hlawhtling viau a ni. Umm kan kai fel ta ka kai fel ta min va dah a hei ka sangha pawh tuiah te kan la chiah leh rih vel a tikhuanin Lithu lam te an pan a tal hriau hriau mai a aw e vawiin chu hei kan hmeh tui dawn mai si a sangha kha min chah thin kha in awm a nia han hetiang a hmuh fuh chang te hi chuanin han inlei sak te pawh thil harsa a ni lo a amaherawh chu nan fuh hi awm ve em a nan fuh loh tum hi ka ngah ve a ni keipawh hian chuvang chuan min chah tu tam zawk te kha chu. Kan tihhlawhtlin sak thei lo cheu a, tin thenkhat chu ka tihhlawhtlin sak ve fo tawh bawk a, chung chu kan dinhmun kha a ni. Umm hei ti hian la tal viat viat mai a ni. Umm tichuan hei len deng mi dangte pawh an rawn hawng a, helai hian hei eee Mister Bhubana kha ania hei rawn khai hrawl leh hriau hriau hle mai a, eee khai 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 kha va turu leh ve hetah lo kal teh tah le hetah a la nung a, eee khai eng nge ni sangha nge ni e katal ni maw eee khai hei ke zin zat vel nge ni hei hi e aw thlak pawp mai a helai ah aw aw han han dah lut teh tikhan han tal tir vel teh umm hei kei pawn nghatun ka lo lei a ka nghatun nen hian dah dun vel thin teh ang umm tikhuanin an han leng dun vel ta a inlen hleih deuh a khu e katal engin nge man hei hi Lenina sangha dangin man em? Engmah i man lo a. Nileng in mi i den? E chawi kha mai kal a. Chawi kham dan zat vel nge a ni a? Aw dar 12 vel a ni a ni chu chaw hi an ei tlai a. Umm tikhan le Buban han khai chhuak teh le tikhan. Tikhan han khai chhuak teh hei ka nghatun lei a ni a. Tichuan kha kha i katal rawn man kha a ni a hetah a bulah rawn dah hai la. Aw umm hei a inlen hleih viau a ni umm ah viau a ni han tih ila a viau lutuk lo marawh chu katal saw a lu saw lawk a e aw i haw dun ang aw umm tikhian kan haw dun ta hei sawtah sawn sangha mantu buhbawn a kal a tichuan keiin a hnungah ka zui bawk a ka nghatun ka khai a tihian anin a sangha man a khai bawk a. Katal mas an ti a sawtiang sangha lu lian beng bung saw a lu saw thau thin khawp mai a vai chuan an ngaina viau a tin mizo pawn an duh sangha tui a ni saw pawh saw aw awle tikhanin kan duh tawk dawn anga tun tuma kan video chu helai sangha man tute chetla te pawh kan la hmuh chhunzawm zel turah ngai ang aw.